Awle, ah Jordan thanthu ngaihthlak chhunzawm leh dawn ila a tha ange. Eh ka sawi tawh ang khanin umm he story lo chhiar tawh te pawh kha in awm mai thei a. Ah khang ho in a min hriat sak tura ka duh chu a ziaktu phalna thlapin ah tlema a sexy deuh lai te kha kan han kan a ni tih kha min han hriat sak leh ula. Umm a tha awm e. Tin ah lawmthu sawi leh bawk ta ila ih lawmthu sawi sen loh ka ba a ah ka video te min hlut sak tu te in hnenah lawmthu ka sawi a ah tin a ziaktu beer chak chhuak chungah pawh lawmthu ka sawi a tin min buaipui nasa em em tu te ah lawmthu ka sawi bawk a an mahni chu an inhriat kha ti leh tawh mai ang aw le ah Jordan ngaihthlak chhunzawm ang aw Jordan. Chapter 8 A ziaktu Beer chhak chhuak A chhiartu Maengi Chawngthu I tha tiraw? David benna lam ka biang sa ut ut chu rawn dawm nghal chat. David-a'n min hnuk ulh leh mittui tling pam a amah en chunga ka tih chuan a ding ngil deuh zawt. Tania, helai hmun atang hian kal bo vat rawh. Khauh zetin Tania ding ngawi reng lam hawi chuan a ti a. Tania pawh engmah sawi zawm loin a kal nghal nal nal. I tha mai ang. A ban ding lam chuan nghet zetin min kuah a. Na chuan David chu a lo va kai tho bawk. Midang awm ve hoin min sawi sep sep loh leh Jordan hmelthat zia leh a chet pa zia chu an lo sawi sap sap reng bawk. Mahse, chung ai chuan engtin nge ka awm ang tih hi a ni. David buaipuiin ka kal dawn nge hetia thlamuang zeta min kuahtu bulah hian ka awm reng zawk dawn. Scarlett kalsawn nghal rawh. David kan hma lawk a, awmin tho ṭuih ṭuih pahin a rawn ti a, khawiah mah a kal lo ang, David melh ran chuan a ti a, David pawh a thinrim hle a ni tih a hriat vek. Hetiang a nih chuan David chauh ni loin ka pa thlengin buaina kan nei leh dawn, chutiang a thlen chu ka duh lo. Min kalsan rawh, min dawmna chu ka pawt thla a. Mak ti zetin min en zui bawk. Nangmah vangin ka chhungkua nen buaina kan neih phah ziah. Khawngaihin kei leh kan chhungkua hi min hlat rawh, a mitah tak ka en a. Buaina maw? Chhungril a hreawm ti leh inthiam lo hmel zeta a tih chuan ka thusawi kha ka ti mah mah a ka ngai hman hial. Nang nen hian inzawmna kan nei lo a, chuvangin ka hmuh turah hian rawn inlan tawh suh. Ka sawi zawh rual chuan a kal nghal nal nal. A kal chu ka en zui reng a, engtin emaw tak hian ka awm. Ka ruak em em a, khawhar ang mai hi ka ni. A kal pah chuan a zawna dustbin awm chu a pet leng lawp. A bul vela mi chu awm sawn dualin an thlir dauh dauh bawk. Kal ang, Jordan kal liam ka en reng laiin David chuan ka banah a rawn kai a, a car lamah min kalpui nghal dawr dawr. Nat, kan rualin haw rawh, David ten a tih chuan Nat pawh bu nghauhin car a rawn lut ve nghal. David chuan ngawi rengin car a khalh a, Nat nen seat hnungah thuin a darah ka bei chial bawk. Haw huna kan boruak tur ka ngaihtuah lawk chuan ka hah sa ngawih ngawih. Kan inkawtah chuan car a ding ta ran mai. Nat chuan ka kut hum vang vangin min en a, ngaih tih that nan chuan ka nuih hram. David. Scarlett thiam lo ni lo ania, Tania khan kan chhungkua in kan lo sawi zawm tawh ange, Ned in a sawi zawh hma hauhin a lo tawng khalh zat. Awle, thaw hawk chuan keimah min en leh a, I thiam lo anih loh kha aw, min tanna ti lang zet chuan a ti a, ka lo bu ve nghauh. Car atanga min chhuahsan hnu chuan David a chhuah ve vangin ka zui nghal. Ngawi reng chuan kan inzui lut nak nak a, biak ka tum tawh bik lo. A chhan chu ka thiam lo a ni miah lo a, kut min thlak vang a ni. Ka pa pawhin hria se chu min ṭan zawk ngei ang. Ka pa, kan inbiak lawk a ngai tih leh ka pa room kawng ka hawn a rual a, kei sitting room ah ka ding zum zui ringawt. Scarlett nang pawh a rawn tih leh chuan ngawi rengin ka kal phei ve nghal. Ka pa nen thil thleng an sawi dun chuan kil khatah ka lo ding kar a, ka pa hmel danglam miah lo chu mak ka ti ang reng khawp mai. David chuan a sawi uarin, Tania ṭan zawnga a tawng tak deuh avang chuan ka inrawlh ve lo thei lo. Ka unaupa min hmangaih min duat em em tu zia hi a mak tak zet tawh. David, thil engmah i hre chiang miah lo, kha nu khan. Scarlett ngawi rawh, ka pa chuan ngawi turin min lo khap vat. David hian min beng a sin pa, chhian ngen zet chuan ka ti ve ṭawk ṭawk a, i dik loh vang a nih chu, awlsam e ta tih chuan ka thinrim ve tawh tak zet. David sawi kha a dik vek lo, kha nu kha mi tha lo lutuk a nih kha. I mipa kawp kha a tha bik chuang reng reng lo, ka pa bawk chuan a rawn ti leh a. Kan inkarah engmah a awm lo, Jordan nen kan inkarah engmah a awm lo ka tih chu ring zet chuan vin lutukin ka au nghek. A chhan pawh dik lo anga min ngaih vang a ni, nangni pawn dik lo anga ngaih nih chu nuam in ti bikin ka ring lo. Scarlett ka pa vin reng reng suh. Ka lam pan chuan a rawn kal nghal pawk pawk. David in beng dai rawh, remchang hmasa berah French ah kan thawn ang. Kayla hnenah awm se tha ber. Kayla. Ka ni France a awm, a pasal nen chauh a khawsa an ni a, fa an nei lo bawk. Ka tet zual lai pawh khan kum chanve vel chu an bulah ka awm hman. Mahse natna neuh neuh ka nei avangin ka haw sana kan inhmu leh tawh lo. Ngai viau mah ila California chhuahsan hi ka duh tawh lo. Nat tel lo a thian thar siam vel ka duh lo hrim hrim. Pa, ka duh lo, France ah chuan ka kal lo ang. Ka bulah thing thutthleng nghen na chu ka hum chawt chawt. Min hnial tur i ni lo, tun atang chuan kan thu ang zelin i awm tawh tur a ni, a tih chuan rapthlak ti zetin ka pa chu ka en a. Ka kal dawn chuang lo, tih leh ka room lama tlan chhoh ka rual nghal. Kawngka ka kalh nghal hmak. David-a'n kawngkhar hawng tura min tiin a rawn beng dawt dawt, hawn ka tum bau lo. Khumah ka thu ngawi kar a, ka mittui luang chu ka hru leh zeuh thin. Tunah tak chuan David hi ka ngei ve ngawih ngawih tawh. Engmah hre chiang loin a farnu zawk mah mah kut min thlak chu nia. Khat ania misual i vang vek. Dinner ei hunah pawh chuan khumah ka ka la thu vang vang mai. Mi rawn koh pawh chhan pawh ka chhang lo. Net ka call tawp a thil awm dan vel ka hrilh chuan ani pawn friends kal chu lo phal lo ve ngang mai. Mahse ka chhungte rilru hneh a ka tih lawm loh chuan ka kal ngei dawn chiang si. Tunah tak hi chuan tih lungawi ka tum lo tawp hi a ni mai. Mi rawn kohna ka chhan ngai loh vang nge thawm an rawn nei ta lem lo. Ka pum lah chu ri ang ruih ruih a. Mahni inhremin awmzia awm lo titu aw ka hriat rual chuan tukverh lam ka hawi nghal. Nang maw? Vawiin khan ka hrilh chiang viau tawh che ni lawm ni? Pawn lama Jordan lo ding reng ka hmuh chuan ka ti vat a, ka hmuh leh takah chuan ka thinrim thar leh tlat. Ka pum rawn ri leh ruihah chuan a lo ner nang. Ok. Inchung hla deuh hlekah kal pahin phone a hmang zui nghal a. A sawi ka hriat theih loh vangin ngaihsak zui loin khumah chuan ka let tawp ringawt. Thawm a neih tak loh em avang chuan ka va hawi phei a, a lo awm tawh miah lo. Luthle zauhin ka mu leh nghal. Mutthilh ka tum na a ka pum ri reng avang chuan ka mu thei lo, ka let ka let ringawt. A chang leh vawiin thil kha ka ngaihtuah chhuak leh a, ka inngaihtuah thinrim chawp leh vel. Ei rawh, zanin chu daih ang che, a tih chuan ka bulah cup noodles leh thil dang a rawn dah hlawl. Ka tho nghal zawt. Ui, ka duh chi hlir engtin nge hriat zawk a? Lawm si, ti lang duh chiah si lo chuan ka awm vel ta tawp. Ka thinrimna pawh ka hre chang tawh lo. Ngaihtuah vak duh suh, ei la tawk, a tih deuh hmuk avang chuan ka melh rum leh nghal zat chhuah a tum a. Khawiah ngei kal dawn? Hna ka nei, Sona en pahin a ti hmuk a. Lo ei ve la, aaa ka ti awmzia chu mahnia ei chu tui duh lo tuk a. Ka tih chuan awi loh hmel zetin min en a, a nia lawm, vin zet chuan ka ti leh ngawt pek a. Dawt sawi pawh ka ni lo, ka tan chuan dinner ang ala ni vangin midang nena ei loh ka thiam lo. Zan rilṭam tih velah chuan mahni pawn ka ei thei tho. Mahse dinner hi chu mahniin ka ei ngai loh vangin ka ti chhang tawh a, ngaia neiin ka thiam lo a ni ber tawh. Jordan ka sawm chhan chu ka chhungte ka biak duh loh vang a nia. Ei rawh, tih leh ka khum a rawn chhut a rual nghal. Chuan i ei ve dawn em? ka tih chuan ngawi renga inkuang kuah a thu in min chhan a tum hmel loh khawp mai. Zawt lui duh tawh bik loin noodles bawm chu ka hawng nghal rawk rawk. Ka ril ṭam lutuk vangin vawiin tlaiah a bula ka thusawi ve te pawh kha keima'n ka sut leh ni ringawt. Min hlat chu sawi loh ka bul hnai chet a awm leh der tawh chu nia. Ngaihtuah lo teh ang, ei phawt ila puar peng pawngin awm phawt tur. Kha, ei ve rawh. Ka ei lai min en reng vang chuan ka ti a, I tan alawm ka lei, tiin hma lam a hawi leh hmak. Hmm, a tui tui nen ka ei zawh vek anga ni mai, tiang a ei hi nuam. Ka noodles ei ziah dan chuan a sei tha chu pakhat tep tein a hip in ka hip lut vel a, Ei tha rawh. Ka lam pawh rawn hawi chuang loin a ti hmuk. A tui alawm ti hian tih pahin sei zet chu a tirah ka hmuhin ka chep bet run a. Amah rawn luih nan hrim hrim a tih ka duh avangin min en tur chuan kuai herh phet ka tum a, chet pawh che chang eih lo. Dar kan ukin ka hip lut zal zal a, tui tih zual hmel deuh te chuan ka mit ka chhing vel. Khum che deuh hrutah chuan a tho daih a nih ringin ka mit ka meng vat. Ka noodles ei lai mek hmawr lamah a hmui a lo chep bet ve reng chu niin ka meng phawk ringawt. Pa lutukin a la nui suk zui. Rawn hip hnai tawlh tawlhin min hnaih zel a, kei lah pek chuan ei tlem zawk nih hlau lutukin ka lama mi chu ka hip lut zawt zawt. Kan hmui a insik deuh tawh over avang chuan ka pet bung hmawk a, hawisawn nghal ka tum chuan min kuai her leh nghal a duh thawh zetin min fawp zui bawk. Ka hmui chu seh ne ne a, dang tur ka nih laia tianga ka awm leh tlat zel hi ka hahthlakna pakhat. Kan hnaihah awm tawh lo tura sawi tu ber khan tunah pawh ka fawp mek chu ni sia. Khatiang hmeh tel lo chuan ka ei duh lo, nui suka tih chuan ka lo lai che leh tawh. Ha? Ih, awi ka ei zo, bah lutuk a tih pahin khum atanga zuanin ka zuang thla tawp. Haw tawh rawh, ka ti ringawt. Ani lah chu khumah a kut pahnih kham chung chuan a mu zui daih. Pawnga tho rawh, haw rawh. Aih, thil dang ei tur kan la neih kha, nuihza insum zeta tih chuan ka lo tel hlar, teu hlar. Kan a, ka ei tur vek a nih hi. Nichin lawk te kha chuan ei turin min duh viau kha. Nui chungin rawn awm kang deuh a tih chuan ka lo ner khum vak. A phone rawn rik avang chuan a tho thut a, a en chuan nin hmel zetin a ner sak. A biak lai te chuan tun lawka hmel nel awm zet kha a bo nghal vek. Restaurant kan kal dun tum a, a hmel rum zet ang kha pu leh tawh. A mi biak lah chu a ngainat zawng ni ni awm lo ang takin a be duh dah em em in a ti deuh hmuk hmuk ringawt. Amah leh hmuk tih pawh chu a inhmel tawh hrim hrim. I kal dawn a mi? Eitur vang hian ka lawm e, a thawh thut a, tukverh lam a pan avang chuan ka lo ti vat a, ka zawhna pawh hre lo ang maiin liam thla nghal vut ringawt. Drinks bur khat ka inzawh vek hnu chuan ka puar ta ul mai. Ka ei bang leh in bang la khawih miah loh ho chu ka dah tha a, rilṭam leh huna ei atan rilṭam ka tuar thei vak bawk si lo a, ka chhungte lakah ka lungawi lo ve khanglang bawk nen buaithlak vek. Next morning. Scarlett kawngka hawng rawh, tui lutuk a ka mu lai min auh tho vang chuan tum burin ka tho a. Enge ka be duh lo che u, friends ah pawh ka kal dawn lo, ka ti nghal thawr thawr a. Hawng rawh Scarlett, ka pa awki vin zet ka hriat takah chuan ka va hawng ta nge nge. Thinrim hmel zetin min melh nghal khui a, ka kal dawn chuang lo ka la ti ve hram. Insiam rawh, Nat leh David ten an nghak che, ti supin a chhuak thla nghal nal nal. Breakfast ei tura min tih pawh chuan ei duh loin kal nghal ka duh thu ka sawi a. Ei duh lo ka intih miau avangin min nawr lui lem lo chuan kan inzui chhuak hlawm a. Kan tlan lai pawh chuan ngawi rengin kan awm a, Nat erawh a kutah ka vawn sak reng thung. David chu biak chhin eih pawh ka tum lo. Caesar Pov. Engei tih kha i hria em? Jordan hnek sawk pah chuan ka ti a. Ani chhuata thu pahin a hmui thi chu tuai nawk. Thil pahnih vanga hnek ka ni. Scarlett bulah hun hmangin a fawh vang a ni. A bula minute rei lo te hun a hman pawh kha Scarlett tan chuan a hlauhawm hun lai tak a ni zel a ni. Pawl dangin an zawn mai bakah Smith hriat atan pawh a tha lo hul hual. Smith nen atangin Scarlett nen an awm dun lai thlalak ka hmu tawh bawk a. A danglam a nih phawt chuan kan pahnih emaw Scarlett zawk pawh that tura thu pek ka nih avang a ni bawk. Ka unaupa ang maia ka en a ni a, thah ka hreh tak zet. Scarlett lah hmeichhe pawi sawi lo mai a ni bawk si. Mahse ka tan chuan Jordan hi pawimawh zawk tlat, Smith thu pek ka hnial thei lo. Eng thil nge ka tih? Zam hmel pu map loa rawn dingin a ti a. Scarlett chu hnaih tawh suh ang che. A nih loh chuan Smith emaw keiin kan dah tha ang. Chu thu ka sawi rual chuan rum lutuk a min enin ka kawr awmah chham nghal. Hnaih suh ang che. I pil tan tawh nih kha. Mahse a nat i duh loh chuan hnaih tawh suh. Chutiang chu i ti lo ang, sehchilh zeta min en karin a ti a, min chham nghet sauh. Ka ti ang a tul a nih chuan ka unaupa aia pawimawh an awm lo. Khauh thah chuan ka ti let a, rum nghutin min thlah leh mai. I lo let tur a ni. I pil a nih chuan Scarlett nunna in a tuar ang. I duh hmain inngaihtuah a, bansan zawk turin ka hrilh che kha. Caesar duh tawk teh. Scarlett hi i duh Jordan, ka ti lui leh ngat. Duh tawk rawh Caesar, Scarlett Azaleas hi ka veng mai chauh a ni. A au deuh ti ti tawh. Dawt a nih chu, a nih tinge a nunna der thawngin i dah si. Vengin duh lo ni la, a bul hnaiah i awm fo chhan tur hi a awm em ni? Caesar, min ti thinrim suh, tiin a au chhuak zui nghal zat. Sam, Jordan, zui rawh. In unaupa hi chan in duh loh chuan Scarlett naih tawh lo turin veng ang che u. A tul chuan tha pawh in hmang mai tur a ni, Smith inrawlh hmain, a chiang em? A zui nghal tur thu min hrilh chuan phone ka off nghal. Aw, mamawh i nei a mi? Smith a nih avangin awki zang vah chuan ka bia. I unaupa chu enge an dawn mi luhlul tak a ni tih ka hre sa a, reiloteah pangngai mai ang hun tlem min pe rawh. Tun aia a pil thui chuan keiman ka dah tha ang, nang leh kha nu nen khan khauh zeta tih chuan phone ka dah zui a, Jordan zuiin ka chhuak zui nghal. Aw Sam sawi rawh, Jordan chu party na awm ta nia nen. A that chu lo awm reng la, keipawh ka rawn thleng vat ang. Phone dahin party na lamah chuan chak zetin ka inkhalh chhuak nghal a, ka thlen rual a, a ri deuh leh nak ka hriat chuan buaina a thlen ring sa lutukin ka tlan lut nghal. Caesar, Sam chuan min rawn pan vat. Eng nge thleng? Jordan leh Louis an insual tu man kan hrelh thei lo. A sawi zawh rual chuan ka kal nghal. Ka va luh chuan an lo inhnek sawk sawk a, bungrua a let rem rum bawk. Midang ho in ngawi thapin an lo en bawk. Jordan zawkin chawl eih loh chuan a lo hnek char char a. Dik tak chuan Louis hian a hneh lo hrim hrim a. Mahse a cho ve ziah tho. Bakah Jordan hi a thinrim tawh tak tak chuan chak tak a ni. Pawhsawn ka tum pawh chuan ka thei meuh lo. Tawp rawh. Teuh lo ka that dawn. Jordan tawngkam atang chuan khawvela a hriat duh lo ber thil Louis hian a sawi tih ka hre nghal mai. Scarlett ngaihdan tur che i hria em? Midang pawhin an hriat ve vek tura ka thil sawi chu thil fin tlak tak a ni lo tih ka hria. Louis thusawi tawh ngaihtuah phei chuan a thlak tak zet. Mahse ka beng daih theih ta ka ti ka ni. Phiang sen hian Caesar ani kha engvang a rawn sawi chhuak nge i nih? Louis thlahin a rawn ding vang nga ka thusawi kha hna a thawk tha tih ka hria. Mahse Scarlett a duh lantirna pakhat mai chauh a ni. Inbengdai rawh. A lehpekah chuan ka that tawh ang che, Louis chhir nawk pah a tiin a chhuak zui nghal a. Ka zui dawn em? Sam chuan hnai taka min rawn biak chuan lu ka lo thing a, tunah chuan amah a awm tir rih a tha ber. Fimkhur ang che, Smith hnena thlen hmain nang ai chuan Jordan chan a tha zel dawn tih i hriat kha, Louis chhuk en run chuan ka ti a, ka thusawiah a lawm lo tih hriat zet chuan min en kar. Kan chhuah laia Smith hnena chang bawkin message ka dawn avangin ding chuan ka en a, thla tharah Russia lama kan thil supply tur police inrawlh nen kan buai deuh vanga France-a a la tang ho buaipui tura Jordan kal tir turin min rawn hrilh a, hna a nih piah lamah dah bo rih a duh tih ka hria, eng emaw tak a ti ngei pawn ka ring. Thla thar exam a nih vangin i exam zawh law law ah friends ri ka lang. Ka pan dinner ei laiin a tih chuan ka rilru sawhsawn ka tum bik lo nain ka chhang buai peih lo. I hria em Scarlett? Ka pa bawkin vin zet chuan a rawn ti leh a. Ka chhan lo a, ka ei lai ka ei mial mial vang a ni. Ka kal duh lo ka tih veleh ka pa chuan dawhkan beng thuahin a ding nghal zat. Ka ei lai ka tawp chat, ka hlau viau nain tih lan ka tum bik lo. Exam zawh i kal nghal ang, dawhkan kalsanin a room ah lut nghal. Ka pa min hmangaih em em tu hi tinge danglam tak em em le? Ka kal duh lo la ti hramin ka ei lai ka ei mawlh mawlh a, ka mittui tla nen hnuk ulh lutuk a ka ei vangin ka la hak zui. Ka pa sawi hi zawm lak kan chhungkua kan hlim a ni mai. David-a'n tho pah a tih chuan ka ngawih ngal thung. Kan eina zawi muang a sengin ka tih fel hnuah room ah ka chho zui nghal. Ka khumah ka pa teddy bear min hawn sak awm chu ka vawm thla nawk. Exam hnaih tawh vangin lehkha zir turin ka inchhawp chhuak ve leh ngei a, ka mut chhiat lai hian ka rilru ah zu lut tlat pek a. Mi chuan hria se an awih lo nasa ngawt ang ka ring. Ka rilru a luh laiin tiin ka zir ve nawk nawk a, ka thiam theih leh Tawh loh chinah chuan ka dah hmak. Jordan ka rilrua awm teh thut avangin tukverh hawng chuan ka dak chhuak a. Mahse, hmuh tur tumah an awm lo. Ngui deuh chuan ka khumah ka let nak nak a. Ka hnung lama min lo kuah thut avang chuan ka ding chawt. A pangti lum leh kut khur dar darah chuan chiang takin Jordan a ni tih ka hre thei. Min thlah rawh. Ai, min zawng a ni lawm ni? tih pahin min kuai her dawr a. A hmai pilh thi seng sung te ka hmuh chuan ka khawngaih nghal tawp. Tinge heng hi a hmai khawih si chiah lo chuan ka ti a, infiamna mai mai a na lo, ka kut vawn chat pahin a ti a, a kut pawh thi deuh sung bawk. Damdawi hnawih ang ka tih chuan a lo bu ve nghauh. Drawer hawngin damdawi lah chuan khumah ka nem thu nghal, ka damdawi hnawih lai chuan hmun dang melh lek loin min en char char a, ka zo indim deuh la tha in ka hria ka tih chuan a rawn ding deuh teh hluai a, Caesar khan a sawi dik tihna mi? Min chhuk en run chuan a ti a, keiin a ngaihna hre lo zetin ka lo en kar thung. Engei sawi awmzia chu kei hian ka ah ka phone a ri kan chhang ange, i duh chuan khumah khan lo mu hahchawl rawh polite leh ngil nei ber ang zia zang chuan ka ti ve ngei a, ani erawh ngawi ngalin a ding reng. Aw Nat, khawiah ngei awm, tunah ngeiin awm? Aaa ka room ah keimah in ka awm. Jordan en pah zeuh chuan ka ti a, Ok, ani chu ka zawt mai mai che, Friends kal chu engtin nge an la ti? Ka sawi peih rih lo, kan inhmuh hunah kan sawi dawn nia, hnung lam hawi pah chuan ka ti a, Awle i thiam hnem tawh em? Aw, ring lutuk chuan ka au nghek, kan inbiak laia Jordan-a'n ka kawnga min lo kuah vang vek. Ka beng a chhet dawn alawm ti ngei au vak a, Aaa, i engmah ni lo, thil ka hmu maw ka tia, Ka biak pahin Jordan min kuah behna chu phelh ka tum ngar ngar. I thei chuang lo ang, a la rawn ti sup zui. Maw? Eng maw ka theih lo ang? Nat zawk chuan min rawn a rawn ti. Nga, eng, engmah mawle, engmah ni lo. Lehkha zir leh ka duh bai, min chhan hmain ka dah nghal daih. Engei tia nat ka biak kha vin ti tih deuha ka tih chuan a inkuang kuah hmak. Ka awm ve reng hi, i awm tih te chu ka hre ve reng alawm, phone dawhkan a dah pahin ka ti a, khum lam ka pan nghal. Min ngaihsak tur i ni reng a ni, min pawm kang nawlh chuan a ti a. Kei ka lo inring lo nasa nen kawngah chuan ka kherh bet nghal chat. Amah aiin ka awmsan deuh vang chuan tuk lawlh duh pawh ni ila duh thalin ka tuk thei zan mawle. Hnai zeta kan inen avang chuan a mitmeng pa hrak mai te chu fiah lutukin ka hmu thei vek. A mitmu rawng danglam zet mai te chuan a ti pa zual ngawih ngawih. Chil ka lem khawlh avang chuan a la nui suk zui. Kal tawh rawh, helai lo kal fo hi ka phal lo a nia ka tih chuan ka darah a lu nghat zeuh chuan a nui a. Ai ka kal dawn lo, chuan nang pawh hian khawiah mah min kalsan tur a ni lo. Thu tak fe a a hmel awm leh tak avang chuan engmah sawi zui tawh loin ka en tawp. Friends ka kal tur te kha a lo hria niang a, he mihring pa lutuk hi ka duh ta ni maiin ka inhria. Ka taksa si reng chung pawn thil dang ila ngaihtuah maw? Ok, thil dang ngaihtuah thei lo tura siam che ngai. Thu tak runa tih chuan ka lo tim hman pek. Min sawisa dawn a mi? Zawi zeta ka tih chuan a nui hawk. Sawisa pawi ti thei ang. A sawi zawh rual chuan duhthawh lutukin min fawp nghal tawn tawn. Kei pawh chuan rang lutukin ka lo chhang let ve nghal. Ka kawr hak lai chu nin hmel zetin a hlip nghal nawlh a. He pa min man hneh zia hi mak tak a ni. Minute khat chhung lek pawn min control thei nghal zel chu nia. Eng emaw ti taka min ti phurtu awm ang mai chuan ka taksa chu za chhuak vek. Mu rawh, i chauh lutuk chuan school i kal thei lo ang a tih chuan ka chau ve reng bawk nen thuawih zetin ka muhil nghal riai riai. School kal loha a bula awm char char tawh mai hi ka duh ni. Zingah chuan mak tak maiin hma lutukah ka harh hlawl. Ka bul ka en chuan a lo awm tawh miah lo. Ka hawi vual vual a, zep lo chuan ka ngai nghal. Ka taksa na deuh vang chuan zawi muangin ka tho a, bathroom a ka inbual lai te chuan nizan ka ngaihtuah vang chuan ka nui leh kur kur zel. Ka taksa a khawihna duk ka lawm avang pawh chuan ka then thaw reng mai. Ka tho hma leh lutuk chu nuam lo letling zawk. Tho hma ve pahnihte nen han inbiak ngaihna awm bawk si lo. Inchungah ka chho leh ka tei kual sek ringawt. An ni lah chuan ka tei kual chhen chu an ning nge? Ka kalna lam apiangah min en zui a. Ngaihsak lo hmel zetin ka awm lui ve na a, ka mit sir ve reng tho. Tun kar chiah awm tawh a, lehkha zirah i rilru pe ang che. Friends school ah chuan lehkha thiam tak nih a pawimawh zei hriat kha. In sawi tawh lo thei ngem tinge in hriat thiam duh miah lo a, ka kal duh lo. A hma ka chuan nat leh he khawpui vang hian ka kal duh lo kha nia mahse tunah chuan Jordan vangin ka kal duh lo zual tawh bawk. Kha mipa vang kha mi? David chuan ring zeta min vin chungin a ti a, keiin ka lo melh let ve karh thung. Jordan hi hmer tel fo suh u. Theihnghilh nghal ang che i hria maw? A nih loh chuan i tum aia hmain ka thawn haw palh mai ang che. Ka pan a rawn tih chuan ngei lutukin ka en char char. Ka pa, min hmangaih a min duat ngawih ngawih tu hi enga ti nge danglam tak em em le? Eng thil vang nge hetiang hian a inthlak danglam tak vek a? Hnuk ulh ṭun chuan ka ti a. Ka thu awih la, a hma ang ka nih i duh chuan friends ah chuan kal ang che. Chhang tawh loin inhnit faih faih chuan ka thawhsan a, ka room ah chhoin ka tap nghek. Jordan vanga ka hlim ve teh reng nen ka chhungte bula ka awm chuan ka hlim tawh lo. Min thawn bo dan ringawt an ngaihtuah tawh. Ka bag akin David lo chhuah hun nghakin pawnah chuan ka ding ran a. Tinge a friends kal chuan la sawi fo ami net in a rawn thlen rual chuan a ti a. Aw mahse ka kal duh hlawl lo inhnit deuh lap lap chuan ka ti a. Min khawngaih hmel zetin a kun ve lap. David lo chhuah vangin engmah kan sawi zui tawh lo. Car ah chuan kan inzui lut a. David-a'n kawng tluana min zilhna ka hriat peih lo vangin earphone chuan hla ka ngaithla daih a, car a tih din vang chuan ka meng zuai a, car a Tanya rawn thu lut ka hmuh chuan ka sa nghal phat. Ka van lawm tak ti hi chuan hahdam deuhin hna ah ka kal thei dawn a nih hi, nui sanga tih chuan ka ner sak. Taxi hman mai awm net chuan ka beng bul chet a rawn ti a. Oh, hello Scarlett! Rawn hawi chho in ngeiawm lutuk chuan min melh nghal. Kei lah chuan zam map lo in kuangkuah at chuan ka en ve bawk. Kan hnathawhna inhnaih bawk a zia lawm, David chuan nelawm fahran in a lo chhang let vel. Tunah tak khi chuan an pahnih a keh hrep mai ka duh. Kan tlai dawn, Tania a inren avang chuan kut vaiin ka zuk ti a. Khap fak pahin lu hiat nauh nauh chuan a start a. Tania lah chu keh nawk nawk chak awm khawp in ngeiawm zet chuan a rawn hawi chho ve ziah. Kei lah in ka lo melh let hrep zel bawk a. Tah hian aw, dawr lian vak lo pakhat chu kawk a. David pawh inside nghal zat. An awm dan hi ka ning lek lek, in ngaizawng ang hrim in an awm kual vel a. David hi chu awm lo se chuan ka ka hi ka chip mai mai tawh lo ang, net in a rawn tih sur sur chuan ka nui a za tawp. Ka lawm lutuk. Nangmah vangin ka tlai dawn lo hlauh a nih hi. A chhuah dawn a David bianga fawh paih A tih chuan Nat nen ang phuauin kan lo en tawp. Engmah ni loh kha lai zet a, David a lo awm leh vel avang chuan a satin ka sa tawh. Kan tlan liam dawn pawhin rum zet leh hneh duh in ti ang hrim chuan dak deuh veiin min en a. David lah chu tlan muang lui emaw ni, he ramhuai Peter hi tlan san vat ka duh. David, in inngaizawng a mi a? Net insum thei leh pek lo chuan a zawt phawng. Aih, thian chauh kan nih kha. A thusawi awi loh lutuk chuan ka ner nang mai. Jordan leh keia awm dan min sawi sel a, kha nu pawh kha enge maw a nih bik le? Tuna an awm dan kha a dik bik tawp si lo. Kan thlen chuan ka chhuk nghal thurh. A tlan liam pawh ka en zui peih lo. Nat lahin an pahnih chungchang ngawt a la sawi zui. Ramhuai Peter-i lah kha ka ngaihtuah apiangin ka thinrim thar ziah leh nghal. Hi, Jordan rawn kal hlawlin ka hmuiah a rawn fawp zeuh a, ka thinrim ve net te chu motor a phurh bo vang vang ang a ni mai. Hlim lutuk chuan ka lo nuih sang. Nat chauh ni lo, kan awmna bul hnaia kan school mi leh midang awm ve te pawh chuan mak ti zetin min en thap hlawm a, ka nui a za ru tawp. Ka kalsan hlauh hmel zet chuan ka kutah chelh deuh tlat avangin Nat chuan min lo kheuh zeuh. A lam ka hawi chuan eng nge thleng tih ni awm takin min signal a, chhang loin ka nuih tawp. Scarlett, David an hria nge? Min hlauhthawnpui vang chuan a ti a. Hlauthawng suh, a ha var nalh zet lang kak a nui pahin Nat samah chuan a khawih sak zeuh a, Nat pawh chu a lo nui ve nghal. He pa mi control theih dan zia hi chu mak tak a ni. In tlai dawn, a sana bun lai en pah a tih chuan ka lo bu nghauh a, kal rawh u, kan bul vel a la ding reng ho chu melh kual pahin a tih chuan che hrut hrutin an kal nghal nal nal a. Keini pawh chuan kan kalsan zui nghal a, Nat chuan insawifiah leh vek tura min tih vangin class thleng rak chuan ka insawifiah a, Jordan ka duh tih ka hrilh chuan Ngaihngam chiah si loin min duhpui tho tih min hrilh ve ngei e. Next month. Awi, vawiin bak a ngai tawh dawn lo, ka van lawm tak em. Ban phar deuh hlai chuan ka ti a. Dik lutuk, exam ka nin zia hi aw. Min ru kuah thlawp pahin a ti a. Mahse, exam zawh veleh ka kal nghal a ngai dawn bawk si, ngawi bamin ka ti a. Ka chhungte nen kan la inbe fuh thei chuang lo. Min hriatthiam an tum loh bakah min tih luih vang hrim hrim pawh hian an thu awih chakna ka nei lo. Mahse ka kal dawn tho tho tih ka chiang si. Jordan pawh engmah ka hrilh lo. Bakah kan exam hma deuh atang tawh khan a reh hmak. Hun min pe ve ah ka ngai hmiah. Mahse ka ngai tak zet tawh. Eng result pawh nei turin lut ve leh phawng mai ang aw, Natin min kuah chung chuan class ah kan lut a. Ka zam chhe em em leh nghal. Maths subject a nih avang hrim hrim pawn rei lo te ah exam chu kan zo ve ta ngei e. Midang lawm hlawm lutuk chu an lam chhuak lo chauh a ni. Mahse kei ve chu haw hre em em in ka awm thung. In ka thlen rualin France kal chungchang an sawi leng a. Huiham, kan boruak rit lutuk karah hian engtin nge lehkha ka zir that ve theih zawk pawh hi ka hre lo. Nat nen chuan phur lo zetin David min rawn hruai hun tur kan nghak a, ani pawhin ka kal tur chu a hreh ve tho avangin exam zawh pawh nuam a ti hran lo. David rawn thlen chuan kan inkhalh chhuak leh nghal zat, biak pawh kan inbe lo. Kum dangah te chuan ka exam dan leh ka result hre chak ber kha a ni thin a nia, mahse tunah chuan hriat chak hmel pawh a pu lo, hma lama bih ngur ringawt. Chanchin min rawn hrilh zel rawh aw, Nat chuan min huphurh pui zetin a tih chuan a rilru nawm nan nui sukin ka lo bu nghauh a, a chhuah rual chuan kan inzui ve nghal. Ka pa pawh hna bang hma nge a lo awm khiau tawh. Ani pawh David ang thoin ka exam chungchangah engmah min zawt lo. Dinner ei dawn thleng chuan room ah ka tawm chawt a, Jordan ka ngai ngawih ngawih tawh. Ani la reh hmak bawk si, zan inah tal chuan rawn kal se, France ka kal tur pawh ka la hrilh ve si lo. Ka pa room ah va kal rawh. Dinner ei zawh a David an a tih chuan zawi zetin ka phei hnak hnak a, an sawi tur ka chian sa vangin ka kal peih hlawl lo. Ka lo kal, kawngka ka luh rual chuan ka ti a. Kha, naktuk i kalna ticket tur a nih kha. In i kai la pawn a lo hmuah theih dawn che kha. A em em lutuk avang chuan ka meng kawk kawk ringawt. Pa, i ti mah mah ni. Vawiinah exam kan zo chauh a, naktuk maiah chuan ka kal thei lo ang, ka ti let ve teh tawp. Min hnial tawh tur i ni lo, Scarlett, ticket hi la rawh. Ka pa thinrim vanga hmai sen vek ka hmuh chuan ka hnial ngam tawh ngang lo. Ka tan a tha zawk a ni mahna. Ticket chu la in ka chhuak nghal nal nal. Lehkha zir ngai loh bawk nen ka mu nghal hmak, mut la chhuak bawk si lo. Jordan a rawn kal tak mialin ke thil thu ah tukverh chu kalh loin ka dah reng a, dar khat velah ka mu ve chiah. Ka muhil ka harh chuan khua lo var reng tawh. Jordan rawn kal lo chu ka lungawi hlul lo. Peih lo tawk chuan ka insiam sawk sawk a, ka nguai bawk nen net call vat nachang pawh ka hre tawh lo. France ka thlen hunah ka be mai ang ka ti ta ringawt a. David office ah a kal bawk avangin ka pa in airport thleng min hruai a, kawng lakah te chuan Jordan a lo lan tak mialin ti chuan ka hawi kual chhen a hmuh tur erawh awm lo reng reng. Call turin a number ka nei bawk si lo. Ticket vel kan tih fel chhung te chuan a rukin ka zawng reng a, ka pa erawh in a hria ang tih ka hlau hle. Luh a hun tawh vangin beidawng deuh chuan ka tho kang a, ka pa in min kuah teh thut avang chuan hamhaih lut tukin ka awm. Ka hmangaih che ka fanu, ka lu a fawp zeuh pahin a tih chuan mi a ang maiin ka ding ngawi reng. A awmdan inthlak teh thut avang chuan thil dik lo awm ang mai te hian ka hria. Min hmangaih a nih chuan min thawn bo tur a ni lo asin, ka tih chuan a kun lap a. I kal a hun a nia, tiin thil dang daih chu a sawi a. Kei pawn engmah sawi zui loin kal tum chuan bag ka khai a, In enkawl tha ang che, a chah lo nan a insum tih hriat tak a ni. Engmah pawh ka sawi ve hmain min kalsan nghal nal nal. A kal chu ka thlir zui vawng vawng ringawt, tih theih dang ka nei tlat lo. Phur lo zet chuan luhna lam panin mipui karah chuan ka kal ve nak nak a. Ka lut dawn chiah tiin ka thutna laiah phone ka theihnghilh tih ka hre chhuak. Luhna bula hmeichhe duty hnenah chuan minute rei lo te min nghak tura ka tih chuan aw min pawh ve mai avangin hmanhmawh zet chuan ka tlan phei leh nghal. Hetah hian ka dah sia ka thutna hnuah ka ka kawk a. Hello Miss Azules hei hi i zawng em ni? Caesar Prof. I unaupa chu i thunun thei lo ang hle mai Caesar. Jordan luhlul zia chu nang ngei pawh ni hria lawm. Mahse tunah pawh kar hnih dawn chu hmu tawh lo. Kar hnih. Kum khua in a ni tur a ni i hria em? Caesar, kar hnih lek ni loin France kal tur chuan i hrilh tawh em? Chang faka tih chuan aw ka pawh vat. Naktuk a kal nghal thei turin a inpeih tawh. Smith nen kan inbiakna ka tih tawp hnuin Jordan penthouse ka pan a. Ka thlen chuan a lo reh thiap. Scarlett hnenah a kal a nih ringa chhuah ka tum lai takin a rawn lut lal. Min ngaihsak lo zet chuan a kal tlang a, a hnungah Sam an a zui bawk. Scarlett vang hian a dik lo zo tawh, zawi sap a, Jordan kal chho en pah chuan a ti a. A va hmu mi? Hmu lo, Scarlett a awm lo. A insum nasat lutuk tawh vang zawk a nia ka sawi. Mak khawp mai, Jordan hetianga a awm hi. Smith dan kan zawm a ngaih kha hre reng ang che. Scarlett leh Jordan hi nungdama an awm kan duh chuan an inhnaih loh a ngai. A nih loh chuan Scarlett zawk hi kan dah that mai a ngai ang. Vawiin khan Scarlett chu France kal turin a chhuak a ni awm e. A hria em? Ai hre lo mahse la hre vatin ka ring. A theih chhung chu zep ang che. Smith hian kan hriat lohin thil tam tak a ti thei a, Scarlett tan pawh ram dang a awm chu a him zawk ang. Awle mahse, a sawi tum chu ka hre mai. Ka hria, Jordan hi naktukah France ah a kal dawn. Engtin emaw an inhmu mai thei asin, a tih chuan ka thaw hawk. Smith-a'n ruahmanna a siam tawh mai aniang chu. Heti khawpa Jordan-a danglam chak hi mak ka ti tawp thei lo. Haw la hahchawl rawh, ka tih chuan bu nghutin a chhuak zui nghal. Kei pawh chuan inchung lama awm tlat avangin pawh ta lo chuan ka hawhsan a. I inpeih maw? Jordan rawn kal chu ka lo be vat a. Ia, ka phur teh chiam lo. Pangngai deuh a tih chuan Scarlett vang a ni tih ka chiang, mahse, ani hi chuan tih lan mai mai a tum lo. Friends chu a ex ti mah la, i thlen hunah i phur chawp mai ang, ka tih chuan a khi suk ringawt. Sam hi hna a kal dawn hi chuan Sam nen kan zui deuh thlap thin avangin ngaia a nei tawh pawh ni mahna. A lo thleng tep ang. Hun ka nei tawh lo, a sana bun lai melh zeuhin kan pawl ta helicopter ah chuan a lut nghal a. An chhuak chiah tiin Sam a rawn thleng ve bawk. Kan Jordan chu that hmel e, a rawn kal phei chu a darah vuanin ka lo ti a. Jordan chuan buaina a tawk lo ang, Scarlett zawkin. Enge awmzia? Jordan chuan a helicopter lam hawi zeuh chuan ka ti a. Nimin khan Scarlett kha France ah a kal lo, inah pawh haw lo a tih chuan Smith ka rilru ah a rawn lang hmasa ber. Caesar, Jordan hi ka hrilh tawh mai ang, a tha lo mi? Kan hrilh a nih chuan a rawn let leh duh dawn chiang tih ka hria. A rawn let a nih vaih chuan Smith a che nghal dawn tih ka hre bawk. Ka rilru buai tak zet a ni. Ka unaupa hi ka chan thei lo. Awle, tikhan Jordan chapter 8 a lo zo ta a, chapter 9 nen kan lo let leh thuai ang.